Awle, in zavaiin Pathian ni che bei ule. Vawiin hi October ni 26, 2025 a ni a. Hlim taka hmang turin duhsakna kan han hlan cheu a, tichuan hei BSF General Duty 300 zet lak tur chungchangah khanin inrinni zan nizan mai khanin kan hmunpui Silchar Masimpur FTR Headquarter BSF M&C Masimpur Silchar atangin candidate te tana hriattirna pawimawh tak an rawn ti chhuak a, Document Verification, DV, leh Detail Detail Medical Examination, DME, an tih kha ih tih tur a ni. Chutiang chuan District tin atangin koh an ni a, ih tunah khatiang ang kha a tlangpui tur a rawn tih lang tai lang. Lunglei atang hianin mi ehh lunglei atang hianin mi 190 thlan an ni a, an zingah hmeichhia 32 an tel a, mipa 158 an awm a ni. Lungleiah hian Lawngtlai Siaha leh Hnahthial District te an inlan a, Serchhipah hian mi 90 koh an ni a, chutah chuan hmeichhia 11 an tel a, an zingah mipa 86. Tichuan Champhai, Saitual leh anmahni Serchhip District ami te an ni. Aizawlah hianin mi 373 koh an ni a, an zingah hmeichhia 47 an tel a, mipa 265. Tichuanin khang ho kha thawhtan atang khianin an inlan hlawm dawn ta a ni. Thawhtanah khianin mahni district hrang hrangah awmna hrang hrangah te an ti dawn ta a ni. Chutah chuanin mahni awmna tur kha DIPR website ah te hming tarlan a ni a, chung chu ngaihven a ngai a. Tunah hian han tarlang vek dawn ila hun hi a hek ang reng dawn khawp mai a, tihianin tawi te tein kan ti kan ti chhin ang aw. Hei hi Aizawl district atanga an koh te ka chhiar lovang a tam em mai tian tawi te tein kan ti anga ka theih chin chin tihianin tihian a chak lutuk em aw hei hi Aizawl district atanga mi an ni a. Aizawl district a mi a chhiar hman tak tak a ni dawn lovin ka hria a an tam lutuk a maw chu chu ih khatiang ang khan tunah Lunglei district a mi hi en ve chhin leh ang Lunglei district hi Lunglei lampang product kan nih deuh avangin tlemin a englo deuh ta ila hetah hian hei ni 27 tang zel khanin. Heng ho hi inhming zel a ni a. A tam khawp mai a, tin ka scroll hi inchhiar hman dawn pawn ka ring lo a, tawi te te chhiar hman theih tura han tih chu a tha viau a pu teng kan ti tha la te lo en ru aw lunglei hi. Tihian ni 28 a inlan tur te duh leh tichuan ni 29 inlan tur te khatiang khanin an ni nuk mai ta a chuan serchhip hi serchhip atanga inlan tur ve ni 27 a inlan tur te khatiang khan inchhiar thei ania maw an la zei lutuk lo a chuvang chuan tih dan hi hei aia tha leh fihfai deuhin next ah chuan tih kan tum zel ang a tunah chuan kan phak tawk kan thiam ang tawk information hi rang taka han pek chhuah ve cheu kan duh si a kan thiam ang tawkin kan ti a ni tih kha ih min lo hre thiam ta ula tichuanin ih in document education te. NCC certificate nei ten NCC te chuan tribal certificate te khau khuah khan in awm ngei a ni tih hriatna te khatiang kha keng ula tho tan nia tichuanin DIPR website ah lo en ula tang khan engkim a chiang zawk ang keini chu a khuh hawnna ang lek kan rawn ti anih chu vawiin ni hlim taka hmang turin chibai kan bukin duhsakna kan hlan cheu a naktuk. Atangin Mizo thalai rual BSF ah General Duty Soldier ah tling ngei turin duhsakna kan hlan cheu a. Tin, bika kan sawi duh chu hmeichhia hi Lunglei atangin 32 koh an ni a, Serchhip atangin 11, Aizawl atangin 47 koh an ni. Keini chuan chumi hnam chu chumi khami chu an tam bik an tam ber chumi minority chu tih kan puang ve lovang. Mizorama mi Mizo thalai te ho zawng zawng in zavaiin duhsakna kan hlan a che u.